Ka chanela kalau lom le vek chewa tunchum video a chuanin alu kawr alu hawng alu velna kawr tuita ka siam dan kan en ho vele thung don ani ama sabera chuanin alu kan velna kawr kha fai takin kan sil photang kan du chuanin kan vel ma po khan kan sil fai thaya vel ma sil po khan fai chadul tu kani ti hianin hei alu kan velna kawr chu ka lo sil zauta a hetia kan du ang to ka fai kan sil zo nuwa hianin puan fai mo ti suwe mo kan pha anga chuan alu kan velna kawr kha kan ti hul ma sa photang ti su ka mangdona kai chuanin ti su kan nei lo chuanin ka soito ang khanin puan fai kan pha anga kan nei rem chanang ang kha ta chuanin kan da hul don ani hetianga alu velna kawr siam hi atuire ulut tuka alu pai mai tur alu velna kawr han pai mai tur kha hetian pai mai lo khanin tui tak khan siam thei reng ani nangni ponin lo pai mai thin ka ring ani danga chuanin video in en nuwa hi chuanin pai mai lo khanin lo siam ve chin ula hetiang hian tuin ti ve ngei kha ka ring ani ti hianin hei kan hmu ang hianin a chung lampo kha kan de phula kadu ang to kina hul tha to a chuan kan du ang to ka hul nuwa khanin a kan na tur thir bel kan chuang anga tel tam ve deuh hlek kan lei lu tang kan tel chuan a lo sa that nuwa alu kawr kha kan thla kang voi khata ka thlak tam lu tuk don lava a chan chu kan hmu ang hianin ka thir bel man hi lian vak lava kan thir bel man kha lian tha deuh hlek ani chuanin kan thlak tam deuh hlek thaya ti hian thil dang engma thlak ri kha ngai lava tel kha kan chuang hmuya kan tel chuan hmui nuwa khanin kan tel chuan sat nuwa khanin alu kan velna kawr kha kan thlak anga chuan kan chocolate deuh rengang ti chuan kan du ang to ka alo ro that nu alo ram that nuwa khanin kan suak chhuak kang hei ka du ang to kin alo ram to a kan mu ang hianin a hmel lan dan te po hi alo dang lam to a kan suak chhuak anga bola kan da zelang chuan a dang kan la thlak lo ho kha kan thlak ve le ang gas hi chu asang bera ka da char char ani ti hian ama sa zo ka kan ang bok khanin kan chok deuh char charang kan chok deuh char charanga kan du ang to ka min hnuwa kan suak chuak leang ti hian hei kan voi hni kan na po kan lo du tok to donanga kan suak chuak ve leang hetia a zawaya ka suak chhuah hnuwa hianin a vai khanin voi khat kha arwalin ka thlak le a reilo te ka kang non le sekani hetia han kan non le hianin aram tha le zwal du a atui le zwal du bi kani ka o hi sha ta nuam lo deuh mai thaya a chan chu ka hritlang lu tuka ka khu bur bura ka o hi ngai thla ka lo nuam lo deuh ani chuanin min lo she thiam don nya heya vaya ka kan non le sek kha chu kan rei po kha ngai to lova ti hianin kan du to ka nga kan suak chuak to ang kan suak chuak zo ta veka hei bola ka da a ti hian chi kan du ang to ka al tur kha kan alanga chuan a thak sek sek kan du chuanin red chili powder kha kan tel thei bawk ani hei ka han thap le zong po hianin a ri deuh saw sawa aram tha em em ani hetianga alu velna hawng siam hi alu velna kawr kan hi atuire ulu tuka illo kang ve cheu don nya tuin ti ve ngei ka bei sei ole tunchung video tan chuanin du tok le photila video le peka kan zawain ei tur tui tak tak te nen kanin mule cheu don nya chumi ma zong chu in zawain ni man nuam san man nuam vek ule